Exodus bung 23 na. Thuthang dik lo chu i sawi chhawng mai mai tur a ni lo. Hretu fel lo tak nihna turin mi suaksual zingah chuan i kut chu rawlh ve suh. Thil sual tih tumin mipui chu i zui tur a ni lova, thubuaiah pawh a tam lam, a dik lo zawk lamah chuan i tang ve mai tur a ni hek lo. Mi rethei pawh a thubuaiah i tan bik tur a ni hek lo. I hmel mahse bawngpa emaw, a sa bengtung emaw bo i hmuh chuan a hnenah i khalh hawnsak leh ngei tur a ni. Nangmah hawtu che sa bengtung a phurin a delh beh reng i hmuhin pui duhna reng nei lo mah la, i pui ngei tur a ni. I mi rethei chu a thubuaiah dik lo takin i rel sak tur a ni lo. Thu dik lovah zawng inthiarfihlim daih rawh. Tin, pawisawi lo leh mi felte chu ti hlum suh. Mi suaksualte chu thiam ka chantir dawn si lo va. Tin, thamna reng reng i la tur a ni lo. Thamna chuan khaw hmu lai mit te hi a tihdel sak thin a, mi fel thu chu a tihkhawloh sak thin. Hnam dang i hnehchhiah tur a ni lo. Nangni pawh Aigupta ramah khan hnam dang in lo nih tawh avangin hnam dang rilru put dan chu in hre si a. Kum ruk chhung chu i lovah buh tuh tur a ni a, chuta a hawng apiang chu khung zel tur a ni. A kum sarih kum erawh chuan awm tir la, dah tui rawh. Tichuan i mi retheiten an ei ve thei ang a, tin an lak bang awm apiang chu ramsa ten an ei ve dawn nia. Chutiang bawkin i grep huan leh i olive huan pawh i ti tur a ni. Ni ruk chhungin i hna i thawk tur a ni a, a ni sarih ni chuan i chawl tur a ni a. Tichuan i bawngpa emaw i sabengtung emaw an lo chawl thei ang a, i bawihnu fapa te leh i hnam dangte pawh an lo hahdam ve thei dawn nia. Tichuan in hnena ka sawi zawng zawng hi ngaihven ula, Pathian dangte hming reng reng chu lam suh u, in ka atangin chhuah pawh chhuak suh se. Kum khatah vawi thum ka tan kut i nei tur a ni. Chhang dawidim telh loh kut i nei tur a ni. Thu ka lo pek tak che ang khan, ni sarih chhung chu chhang dawidim telh loh a bip thla a hun ruatah khan i ei tur a ni. Khami thla ah a nih kha Aigupta ram ata i lo chhuah. Tichuan ka hmaah tumah hi kut ruakin in lo lang tur a ni lo. Tin lova i tuh, i thawh rim rah hmasa ber, Puhseng kut chu i nei tur a ni. Tin kum ral ve leh lova i thawh rim rah te i khung vek hnuin pawl kut i nei tur a ni. Kum khatah vawi thum i mipa te zawng zawng chu Lalpa Pathian hmaah an rawn in lan thin tur a ni. Ka tan inthawi nasa thisen chu chhangdawi dim telh nen chuan i rawn hlan tur a ni lo. Ka tan kut nasa thau chu zankhua in a tuk thlengin awm tir reng tur a ni hek lo. I lova thlai thar hmasa ber chu Lalpa i Pathian inah i rawn dah tur a ni. Kel no sa a pui hnute tuiin i chhum tur a ni lo. Ngai teh, kawng a veng zel tur che le, hmun ka buatsaihah chuan hruai lut tur che in i hmaah vantirhkoh ka rawn tir dawn e. Ama zai ngai zel u langin a thusawi pawm thin ang che u. A chungah hel suh u, in bawhchhiatna te chu a ngaidam duh dawn si lova. Amah ah chuan ka hming a awm a nia. Amaherawh chu a thusawi i pawmsak tak meuh a, ka sawi apiang i tih zel chuan i hmelma te hmelma chu ka ni ve ang a, i do te dova chu ka ni ve ang. Ka vantirhkoh chuan i hma a hruai zel ang a, Amor ho te, Hit ho te, Periz ho te, Kanaan ho te, Hiv ho te, Jebus ho te awmna ah chuan a hruai ang che. Anni chu ka ti boral daih dawn e. An Pathiante chu chibai i buk tur a ni lova, an rawng i bawl tur a ni hek lo. An thil tih ang te chu i ti ve tur a ni hek lo. I ti chimit vek tur a ni a, an lungphun te chu i ti keh sawm vek zawk tur a ni. Tin, Lalpa in Pathian rawng chu in bawl tur a ni. Tichuan i chhang leh i tui chu mal a sawm ang a, tin in zing ata hri hi ka ti kiang daih dawn nia. I ram chhungah hian nau chhiat leh ching reng an awm lovang a, i dam chhung ni te chu ka tih tling tlak sak ang che. I hmaah chuan ka ṭih baina ka tir ang a, i kalna tur rama mite zawng zawng chu ka ti mang ang ang a, tichuan i hmelma te zawng zawng chu i hmaah ka tlan chhiat tir ang. Tin i hmaah khawi nghal ka tir ang a, chu chuan Hiv ho te, Kanaan ho te, Hit ho te chu i hmaah a um zel ang. Kum khat chhung mai chuan ka hnawh chhuah sak lo vang che. Chuti lo zawng ram chu a lo tiau mai ang a, ramsa te chu i tan a lo tam lutuk ta ang e. I lo puna ram chu i luah khah hma chuan zawi zawiin ka hnawh chhuah sak hret hret zawk ang che. I ramri chu tuifinriat sen atanga Filistia ho tuipui thlengin, thlaler atanga lui thlengin ka khamsak ang che. Chumi rama awmte chu in kutah ka pe dawn si a. Tichuan anmahni chu i hnawt chhuak tur a ni. An hnenah thu i thlung tur a ni lova, an pathiante hnenah pawh i thlung tur a ni hek lo. I ram chhungah an awm tur a ni lo. Chuti lo zawng ka chungah hian an sual tir dah ang che. An pathiante rawng i bawl vaih zawngin i tan thang a ni ngei dawn a ni, a ti a.